Hei vawiinah one day sport ka la nei thei dawn a Pathianin hun tha min pein khaw tha te min pe a kan dilna te vawiinah Pathianin min ngaihthlak sak avangin Pathian hnenah lawmthu kan sawi a ni tih kha kan sawi hmasa a tichuan vawiinah hian ih Krista leh Kohhran tan sport turin a insawm thar a ni tichuan hun serh min hmansak turin kan treasurer nula vanlal hruai sailo kan sawm ang a. Chuan an in a duh ang in hun an hmang sel a inthlahrung lovin ih Pathian thu sawi tur a neih te pawh inthlahrung miah lovin han sawi sel a chuan chumi zawh lamah chuan kan game in charge te chungah eh kan game in charge ten hun an la ang a tichuan vawiinah kan item tur hrang hrang te kan ti chho dawn a nia. Tawngtaina neih hmain Pathian thu kan chhiar anga helai ah Pathian thu hi a lar a ah kan hre deuh fur anga amaherawhchu vawiinah hian han chhiar ve leh hrim hrim ka duh a thu hriltu kawng 11 changkua changkua leh chang sawma hi kan chhiar ange thalai te u in that lai chen ula in la naupan viau lai hian hlim rawh u amaherawhchu Pathianin inchungah ro a rel dawn tih hre reng ang che u. Engmah eng to nei suh ula, in pangtina tu awm hek suh se, in that lai hun a rei dawn si lo tih kan hmu a ni. Helai kan hmuh ang hianin hei sport kan nei dawn a ni a, hei dar sawm leh chan dar sawm leh chan ve lo ri dawn tawh a, dar sawm kha hun serh tih kha a ni a, ih amaherawh chu hun takah te kan han tan thei lo a pawi hle a, ih Pathian thu a kan hmuh ang hian thalai te Hei ih enge Pathian hian kan that lai chena hlima ih kan pangtina tu awm lo a khatianga ih hlim taka hmang tur khanin min duh a hei mihring chu ih kan hriat loh chhungin hun hi a kal nek nek a ih enge kan kum hi a lo kal ve zel a kan that lai hun te hi ih kan tum loh dan ang hian tian a lo liam ve leh duak duak mai thin a ni chuvang chuanin kan that lai hun hi a rei lo a. Hemi hun kan neih chhung hianin ih kan that lai hi chena hlim taka hmang turin Pathian hian min duh a, chutih rual erawh chuanin ih amah hi kan chunga roreltu leh kan chunga nakina ro la reltu tur a ni tih kha ih kan hriat reng a tha a, ama duh dan anga hlim taka kan hun ih kan hman vawinia pawh ih ka beisei a kan insawm a ni. Pathian hmaah kunin lo tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawiinnia Lalpa hei kumin chhunga kan unit plan one day sport neih tih te chu hun tha nangin min pe in Lalpa hlawhtlinna nangin min chantir avangin hnenah lawmthu kan rawn sawi a vawiinnia hian kan hun zawng zawng i kutah kan rawn hlan a keimahni te pawh Lalpa in elna thianghlim te nena rilru thianghlim tak pawha vawiinni hi hlim taka nangmah duhdan anga kan hman theihna turin Thlarau Thianghlimin min kaihruai theuh la kan duai hnenah kan rawn dil a ni. Vawiinni kan hun bul atanga tawp thlengah nangina min hruai min awmpui tur te leh Lalpa hei infiam tur te kan ni a, thil kawng hrang hrang infiamna tur te kan nei a ni. Chungah te chuan intihpalh te leh harsatna kan taksa ah te leh hemi hun kan hman chhung pawha min tibuai thei zawng zawng te lakah i hliah khuhna pawh tharin kan rawn dil leh bawk e. Kan hun a bul tanga tawp thlengah min hruai a min awmpui leh turin I fapa Isua Krista hming ka rawn dil e. Colour Games Purin Mawia Luka group a ni a midang group dang kha a la rawn sawi lo deuh a. Hemi zawhah hian kawr inhak tir khi tih kan tum leh a tah hian mix a ni nga sawm pakhat a ni a duh zat zat mipa hmeichhia a thei ang. Awle tikhan tak takin la chaw a ei thei e. Chaw a dawh miah miah thei e kan fatu ten an thli tawh a. Chawhnu lamah football futsal te inbiruk siak te inhrilruk siak te lung invawn thui siak te rara inchhan chak siak te aw a ball awm tur tur dawn a ni ball invawn thui siak te indai biling thui siak te. Chawi dan report tunah hian dal no 22 a kal tawh a ni. Hian point kua 60 kan hmu a. Aw chuan Marka group te an ni e pathumna hla tu nge lo la tur aw group hruai tu aw chuan pahnihna Luka group kha 80 an hmu a ni pakhatna i Mathai group te ni e pawisa kha 40. Huni i lo fakna chu hma kan hruai lo nain inna chu hma an hruai lo khawp mai. Chuan heti khan e, kan sawi tak ang khan vawiinah hun tha hun lo awm tak mai kan han hmang thei a, Pathian hnena lawmthu sawina te leh vawinia kan thil tihna kawngah te kan hruaina kan chan ah kan hotu pa in i lawmthu sawina te min neih sak ang a, tawngtaina in kan hun min khar sak ang a tichuan. Kan tawngtai nge? Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Min chhung atana kan plan vawinia min hruaina leh hun tha min pek avangin hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Chuan Lalpa hei nileng in license a hnuaiah hun kan hmang a, min tihpalhna te, harsatna kan tum lovin kan program te, kan ruahmanna zawng zawng te min tihhlawhtlin sak avangin i hnenah lawmthu kan rawn sawi a. Tichuan Lalpa hei TKP te min hruaina zawng zawng a lawmthu kan rawn sawi a, chutih rual erawh chuan Lalpa hma bak tih duh tam tak kan la nei ni chungah pawh chuan i mi kaihhruai zelna pawh vawiin kan rawn dil thar leh bawk a ni. Engkim kan tih hi ropui nan min hman sak a, kan hma min hruai sak a, tisa thlarauah nangin thalai te min hruai zel turin khawiah kutah ka rawn kawl tir bawk e. Heng hi Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen.